Ngaithla rawh. Hetiang thil vawi khat i tih leh chuanin nang leh kei hi kan inthen nghal reng ni. Chu chu hriang che. Umm, i bialnu kha then i duh tawh si. Mahse, a rilru tihnat kha i hlau bawk si. A rilru i tihnat dawn lah khan i inthiam thei si lo. Mahse, then i duh tho si. A chhan chu nangmah khan feelings kha a awm tawh lo. Feelings kha a awm tawh miah lo va. A tan khan inthen kha tha zawkin i hria. A nih loh pawn tu emaw hnenah i va ler san ta a, feelings i nei tawh lo pakhat zawkah khan, kha nu khan feelings i nei tawh sia, kha nu kha kalsan i duh leh bawk sia, mahse rilru kha i hlau tawh si, tah chuan rilru na miah lo a then dan kha vawiinah hianin ka sawi dawn a ni. Eng pawh ni se hei, umm Help Mizo hmangaih lampang hi a ti chhuak thin a, Help Mizo ah khanin ka chawl vang vangin lo hria ang a, ka fans te ah hian khatiang ang lampang mamawh leh request na na kha a nasa khawp mai a, hei ka chawlhsan chhan chu Hei mahni chhungkua te harsatna te a lo awm a, neuh neuh tak hian an tawk ve a, chuan keimah mimal nunah te pawh hei ngaihzawng then rilru nan tih vel te kha a awm ve a, khang avang khanin ka phur hlawl lo va, ka chawl a nih, ka chawl ta a tichuanin kum sanghnih 21 bawr vel khan ka chawlh hlen chawl ta hmak a, tihian ka rawn tan chho leh tak tak dawn a ni tih kha ih min lo hriat ta ula, a a duh kha chuan min sawisel leh bawrh bawrh mai ula, comment lamah khan a duh kha chuan min fak leh bawrh bawrh mai ula. Ka lai kha mahse min lo en ziah tho ro u, min hua pawh, min ten ngawih ngawih te pawh khan min lo en tho ro tih kha kan sawi duh a. Chuan Help Mizo Official kha a hrang in awm bawk a, ka lai kha Mizoram a thil thleng thin thil chi hrang hrang kha ka rawn ti chhuak reng dawn a, ka kalpui reng dawn a kha bawk kha pangngai takin tuna mi hmangaihna channel pawh hi ka ti chhuak reng dawn a, chuan inkhawngaihna ka rawn ngen leh a nih Chu awmzia ber chu min khawngaihna avangin ka kal leh thei chauh dawn a, inkhawngaihna tel lo chuan engmah ka ni dawn lo va, min lo subscribe leh hram dawn nia. Umm hei hi a hmasa berin hemi in apply hma hianin thlirtute lo then mai mai lo ila inbialnu te kha rilru na thei an nia, inthen lo hram ula tih hi ka duh dan chu lo ni fan a mahse Tih ngaihna awm tawh hlawl lo, nangmah feelings awm tawh lo emaw lo ler san a, tiang khanin sawn i lo thlak palh te pawh ni thei midangah khan na miah lova kalsan na kha vawiinah hian awm ka sawi dawn a ni. Chu chu a pakhatnaah chuanin umm pawisa dil rawh tih hi ni mak khawp mai, i rin loh lam daih a nih ka ring, pawisa dil rawh i bialnu kha rilru na miah lova then i duh a, a kalsan che i duh a, kalsan i duh a, I khami rilru i va tihnat i duh si lo, a rilru tihnat kha i hlau ve tho si, i khawngaih ve tho si ah khan leh nangmah inthiam lohna tam tak awm thei tur langah khan i him duh i duh chuanin a pakhatna chuan umm pawisa dil rawh i bialnu kha tlat mai a, an ngai nep khawp ang che ka ti a, pawisa i dil i dil khan hei thla khat chhung vel chu 300 min lo pe teh, 500 min lo pe teh te va ti vel la, i a neih loh khan chuti kha ti tiin buaina siam chhen la. I kha kha a tha dawn a ni. Buaina siam loh pawhin khatianga mipa pawisa dil ta reng reng, hmeichhia zawk dil ta reng reng chu a ngainep vat dawn che a. Kha kha nuam lo ti chuang lo la, then tak tak i duh chuan khami a ngaihnepna tak che kha aman a kalsan zawk dawn che nih chu. I hrethiam em aw chulai chu. Mahse khami a pawisa kha va dil tak tak chuang lo la, va phur ti rit lo la. Pek a tum che pawn chuti zat chu lawm ka duh zawk ti zel la, a buaina kha siam la khati atang khan a ngai nep che a kalsan vat mai dawn che a ni. He pa zek zuk hi chu aw nep lutuk mipa ve si hmeichhia pawisa dil a ti dawn che a ni. He bag te kha han. Kha kha a ni. Mahse kha kha a rilru ama rilru a nat na miah lo va hei nangmah ngei zawk a kalsan chei duh dan dawn chuan kha kha a ngai tlat si a ni pawisa i dil kha. Hmeichhe tan pawh hman tlak tho a, nakinah chuan hmeichhe tan rilru na miah lo a bialpa te then dan te pawh kha ka la ti chhuak dawn a nih chu na lo nghak fan fan ula. Khawlai kha nia pawisa dil kha pawimawh deuh emaw lo va dil thin la, buaina kha siam reng mai rawh. I na tawngkam na deuh deuh hmang chuang lo la, inthen ang tih te kha sawi ri miah lo la, pawisa va dil va dil rawh khawlai kha. Chuanin thla khat vel chutiang chuan awm la, thla khat pawh awm kher ngai lo ang, vawihnih vawithum i dil chuan a ngei vat mai ang che. I thla khat vel pawh in dil a, tah chuanin a then thei lo zawk che ni mah khan a hmeichhia khan pek che kha duh zawk ta a, tikhanin hei a ngai nep thei lo che ni nangmah kha, khatiang a ngai nep thei lo a thla khat hnu dawnah pawh nangmah kha duh leh tlat bawk si che a thah thei bik si lo che ni chuanin then suh ka ti leh daih dawn a ni kha kha. Khatiang ang hmeichhia, khatiang khawpa nep a i khawsa hmeichhia na la duh tho che ni chuan nupuia nei tlang hial rawh ka ti. Eng anga hmelchhe bak sak pawh ni sela kha kha nupui tlak a ni. A fel ka ti khawp mai kei pawh i bialu lo nih chuan maw. Khatah khan khatah khan pawi pawisa dil kha a tawk mai lo, a tawk mai lo chu pakhat i hriat leh ngei ngei tur chu. Pawisa nei lo angin i awm tur a ni. Tawp mai a, hmeichhia chuan an ngai nep hma viau ang che. Ka nei lo i tih rual rual khanin chhuan lam a siam nghal duh mai thei mahse ka ti ang a, amahna rawn then nghal lo che, pawisa nei loh thu hriat a then nghal lo che chuan a tha khan duka a rilru tha ve hle a ni maithei ni. Chuanin pawisa i neih pawisa i neih loh zia te, i broke zia te, i lungngaih zia eng nge ni nangmah kha i i inrin tawk lo zia, i insecure zia kha Ama bul khan sawi chhen mai la. Ka lawm lo, ka ṭah chhuak, ka chak dawn. Pawisa i mamawh zia te kha tikhan i neih loh zia atang khan in dil anga maw? Tiang khanin a ngai nep vat mai dawn che ni chu. Mahse, pek a tum che reng reng khan la chuang suh. Hmeichhe hnena pawisa lak hi atanga pawisa lak reng reng hi tlangval kan ni chuan kan ti tur a ni lo. A a a tlawm thlak lutuk a ni. La chuang si lo khan pawisa i dil anga nei lo angin sawi i sawi broke bawk anga eh a lungngai theng ber khan an awm mai lo maw hmeichhia chuanin eh a then rang ngawt ang che kha ti kha i awm paih phawt chuan khalai kha pawimawh a ni. Tichuanin le pawisa kan dil chu a ni ta a, a dawtah chuanin tha deuh mai rilru na miah loa then dan chu i nangmah khan i then a ni lova, amahn a then zawk dawn che a ni, amah in i inthen tir dawn a nih chu, amah rilru na miah dawn lo a tichuan chu chu mawl deuh deuhin awm rawh tih hi a ni leh a. Hei hi chu tlemin harsa deuh hlek mai thei a, nangmah khanin hei nangmah reputation, nangmah zawmna kha chan I lo hlau ve thei a ni. Mahse rilru na lova then i duh chuanin ka kha a ngai bawk si nih chu. Chu chu mawl deuh deuh, thing uih deuh deuhin chel a, ama chauh hriat turin midangte hriat tur ni si lo khan a tul a nih chuanin i zung lai te emaw i ek lai thlalak te kha va thawn tawp tawp la. A thing deuh deuh khan chel a ni tawp mai. I eng emaw inhmu thin in nih phei chuanin an sawi kha rei ek tlangah a bialnu lenpuia smart shoe nen a kal a. A then hmak en tiang deuh khanin tikhan thing deuh deuhin awm la, amahna ngei ngawih ngawih tur che khanin ei a tul chuan i vawi te kha barh vel la maw. Mahse kha kha i tan chuan a nuam lo maithei mahse rilru na miah lova inkalsan tir i duh chuan ka kha ngai si ni. Chu chu thil hrehawm tak kha i tih ngam ve kha ngai dawn a, ka khan a phut ve tlat bawk si a. Rilru na miah lova kalsan tur chuan tih vak ngaihna awm lo va, Entir nan a rilru a lo na dawn miah lo maw i tia inthen angi va tih nghal pawp mai chuanin tawngkam that tak, tawngkam dam tak pawh ni se lo duh ve che phei chuanin e khai a a na tho tho vang khalai kha ka sawi tawp duh a, chuvang chuanin hmeichhia te hi khawngaih an ngai a, tih nat mai mai lo tur. I lo then duh ni chuan tuna ka video apply ka sawi hi lo va apply vat la, a lar leh a, a viral leh hma chuan a hman tlak tak tak dawn chuang lo nia ka tuna ka viral hi. Chuvang chuan kha kha lo va apply nghal la, thing uih deuh deuh khan che pawp rawh, i tho uih deuh ten ha nawt lo te khan a bulah kal la, i thaw te kha tui la, eh inthen ang ti ngai lovang, biak a har talh mai ang, pawisa i dil bawk ang, i che thing bawk ang a, tiang khanin pawi eh chulai pahnihte chu pawimawh a, hmeichhia te hi Rilru na taka hei then hi ka duh lo a, kei chu ka duh ngai lo va. Enge anmahni ina min huat zawk, min ngei zawk hi ka duh a, mak deuh deuh theiin ka che thin a. Rilru na taka tha ai chuan hmeichhia te an nia, rilru tih nat mai mai chi a ni lo va. Keimah hi kalsan chak awm ngawih ngawih khan ka awm thin a, chulai chu a ni. Ka sual thiam pawh a inti maithei, mahse a ngai tlat a ni. Inthen, rilru na lo inthen duh chuan maw? Umm, engpawh ni se kha kha lo va apply phawt mai la. Tun ṭum tan chuan kan duh tawk anga i milo subscribe rawh a tih ang khan milo subscribe la khawngaih takin kan milo.